Pasalțha Rualkhuma Bung som ni patriot na atu khwa alovara lungleng lalkot zol zau tak maya chuan nula tlangwal te chu an kal khom zungzunga lalngur lian se chal lian tak mai chu pasalțha te chuan an kap thutaru a vokle sadang dang po chu an tal boka nula tlangwal te chu atul tul ti in an buai zui ta sang sanga an phurtlangin nuam po an ti tlang hle mai lalle upa te chuan nula tlangwal te khosa chu an lo thlir ve renga an nu na moin lalngur lian a meu po a in chuan pha hle nge ani ni po avan lai zol to a lal in lama chuan zu an khon tlang hloma lalte pahni ero chuan tlemte te in an lem ve lep chawa lungleng lal le kang mun lal hi zungai na tak an ni lo ve a zu po hi an in tam du ngai lo ni a hera chotnu lamani meu chuan lungleng khwa chu sial sa chum rim le sadang rim chuan abo chu to a chu chuan an ril po ati cham rum hloma sakei lu ai chu an tan zui ta ngala lalngur liana chu sakei ai tu ani ange in aron in thuam chuaka ati tur ang chu aron ti ngala atop lama chuan sakei ka a sailung wara bara ama chuan artui mu tuam tu war hi amoma tu eizo masa sa ti in ne tu ani ziali achung nun jok zialan tirnan ama chu sakei ma a chuan in choi moi ta a sakei luan ai dan pa ngai an ai zo nu chuan anol puin salu chu an lam zui tamup mupa khwang le dar nen an rita bunga orol top to palo auto kla bolo lungleng khwa chu angor nging dup hialani hemi chuma sakei lu an ai thom hi aring bokanyang an kho chen om tlongra lama mi khori nim po in thlibeng zonga afu chang chuan an thom po an she phahialani an ti Rualkhuma chu ahmangai parpui chuan khoidanga ma akalsan lova Rualkhuma bula chuan atap chota lengdang zongte chu lal in muala chuan hlimin an lam swawa an pahni chau po chuan an lo hlim ve tok em ani tudang ma an ngai bik lova an ot bik heklo in mangai le in thalel ngoi te pahni chuan hlimlai paran chen tun ve miaw alom le ti chuan khwa alo tlai chhoze la salulam te an zo nu chuan tlai lama anol puin ruai kil tur chuan an in hor khom tamup maya bu changrum le sachitin reng nen changel na pha chunga chuan an bun khurum ruma chohlui chu hlim takin an kil zui ta sapsapa ruai ro pui chu ei tlem hlau takin an ei chanta an sadu zong chu an ban zung hloma sial satui hang chu mau thein an han hop khal boka man hla an titlang hle mai an ril atam tlang to boka chole sa po hek na ro e fatu ho chu chole sa semin an in sul pel zut maya khotlang chuan chu ruai ro pui chu puar takin an kilani Rualkhuma le parpui po an ei turan ron lak saka lim takle puar takin zanri atan ruai ro pui chole sa chitin reng chu an mang dun ve ta a an ei hnem dun ve hle mai bok azan lampo lal in tuala chuan lam an thai zuya zanlai ar khwan thleng rok lam an thai nu chuan an chin ve thei sham hloma kang mun lam khwal te po in nuam an ti in a chen te phei chuan lunglen na tur an lo mu ve boka an cham le po chu an in chhir lo tlang viau mai ani atu khwa alo wara lal thanjinga chuan anaw te ho chu ko khoma Rualkhuma dam chin shiat ani silova tin kan kholama kan chin hi an lo ngai ven reng bok sinen in lama na chulte an nei ringin pasalçha zalu tale anaw te chu homai turina hanti a pasalçha zalu da naw te chuan homai chu an she rutlang chewa ma se pasalçha zalu ta chuan ni e lalpa chin shiat lova kan kho tan veren po hi achul lem lo chuan kashia nangin ho tura min ti chuan kan ho mai anyang chu ken ngai te kan lo zu khlent masa anga kan kholam po in kan chan chin te an shat vat chu acha alom ati chuan wal rual te chu an lo ngui deuh bar hloma ma se an lal le pasal tharo rel na chu dik an ti em loi si tuk chuan an eizo chuan pasalçha zalu tale anaw te chu kang mun lampanin an liam zui ta a parpui thuam engemo
chu an hon ngal boka kalkonga chuan parpui hmel that dan le apian nal dan te avun ngo sen sia mai le amui sen vam ham mai te chu an se protuina se hle maya Rualkhuma chu an otutlang kher mai Pasalțha zaluta le anaw te chuan an khua kang hun chu an luta an lalte le Rualkhuma te midang po an lo hotel velo chumak an ti in an ngai lam lama thalawa chin sha tumin lal in lam chu an pan ve zela Lalnudar pui le upaho pot chu an mela lau thon na le zona hlir mu tur oma an zo ma chuan Pasalțha zaluta chuan an chan chin te a han shil nga zung zunga an thohwai loma lal in tuala mi puiding kom te chu upa zakhuma chuan an lal te chan chin chu an shil chhong vele a chung thu an shat chuan an ni po an thohwaya Rualkhuma chu an ngai sang to sa nen an ngai sang zwal le sawa ni arala huna liama Rualkhuma hliam po a hil chakle mai vane thak takin sake hamna vun hik te chu adam pui chhochan ta a parpui chu alom tak zeta Rualkhuma hliam atora changa nisom zet nuwa chuan lal thanji nga te po an kholam panin an ho ve ta a khwa an lu chuan alo mutu piang te chuan parpui chu mit khaplek lavin an lo thlir vong vonga an soi ai ma in email thazo kani himole inulian bok nen lalnu ni po in me tak zet donani an tiru sap sapa Rualkhuma nen po in me an ti tak zet hlomani lal in an thlenga an ringa lui luya parpui chuan lal in chu zawati in nuamati kher mai lalnudar pui chuan afanu thar chu han ena dwa takin chemte imete chu wahan chate kher em lim takin omang che alo ti sok soka parpui chuan Rualkhuma nudar pui chu chiang takhian han ena a mela ti derna omlo ti sha takle mangai na nga takani zia chu a mungal maya angai na ngal em boka kanu inulat lai ka thukhap lawang che hei tu na po ke ai ni la mel thazok dayania kalom lu tuke a hanti a pidar pui po alom tak zetani atuk lama chuan an lal fapanu pui lom nan lal chuan tlang ruai abwat saya Rualkhuma le parpui lal le kapui an han ding dun wang maya an thuam nei chat ber an han in bel bok nen Rualkhuma chuan thang chhuah diar alua shenga vakul chang aton ngau boka ngur nun pari alo mel thabok nen an lian dun bok si a mu nom thlir hian an thlir thup maya in me hi an tingoi ngoi maya ni tlai lama chuan ruai chu anol puinan kil tlang ta a nau pangchen khat ruai kil zo phei chu an puar hlom veaw aniange an lobor bor maya ni ni aliama hunte chu aliam duaka Rualkhuma po athang zaw zela Pasalțha ke kani inti chin chuan an ru hle hloma ma chon chak po an omnual nge ani Rualkhuma po inswal te chu zir ru reng zela kol nam le amilulak chem akhing ni in han huma changel muna nun chana hanzir zet chu ol omlo khopina cheranga changel kunglian tak tak te chu arwali nan tlu zoi zel maya akut king ni chu in ang rengin a mang thiam ta a chu alo omle zwal na chu ani Pasalțha ke kani inti chintan po Rualkhuma chu chomai mai chi rualani lawa ma se ming chadu awang le chapoluat awangin chen khat chuan nunna an chan pha hialani tlai khat chu paite panga zet hian kangmun khwa chu an ron luta an zinga pakhat chu ral sha ti sha takhian a hmaile taksa te chu serneng nung maya Pasalțha zaluta chuan alo hmu a kha khoilam nge ni don le ti in alo zota an zinga Pasalțha ber ni om chuan lu sei chong pai deuh takhian hei hi kangmun khwa ani ani chuan heta hian kalkan tuma ti in a changa Pasalțha zaluta chuan o kangmun khwa chu ani nge yalom khoilama changa local nge in ni le enge lo ti in tum a han ti a chu pa bok chuan tidim Pasalțha sinlian mung kani hei hi kanal ti anni a Pasalțha Rualkhuma hi a omem Pasalțha khwalral thing po a ming cher phangat ma chon turin kalau kalani chapo tak mai thalha chuan a hanti a Pasalțha zaluta chu athina saphat maya ain sum man shama
ani mo kan Pasalçha chu om ngei kha chu chen atanga in ma chhon tura in local ni ilu ron zuar lo zok la thatur a han ti khum saka paite pa chuan tunge ma ni lu zuar du ang ni in Pasalçha bula chuan milo hruai theim zaidam zok chuan a han ti le a Pasalçha zalu ta chuan hei chen china lui zor du chuan kan Pasalçha chu kan va hmu nyang chu tirui kalang u ti in lal in lama chuan a hruai ta a alo hmutu mi puite chuan an hnunga an zui ve boka lal in chu an va thlenga kota chuan Pasalçha zalu ta chuan a din tira ani chu lal ina chuan a luta lal thanjinga chuan Pasalçha zalu ta te nol chu ilo len lu ve te mial poi haya om chu ni lo mo alo ti vata Rualkhuma silai shu fai hau po chuan an lam aron pan ngala Pasalçha zalu ta chuan lalpa ni hei paite Pasalçha panga chu ikot zola khwan an dinga an Pasalçha sinlian mung inti chuan kan Pasalçha Rualkhuma himal be puya aron chawani a hanti a Rualkhuma chu thu a shezet chu asangal phat mai kapa remiti chuan ka be chak zo takani a hanti a parpui ero a hlau thong tak zet thung lal thanjinga chuan taite kotkai mewa choutu local te chu doi zo ka tangin me kan khup san theinang phimkhur takini ma chhondon nia Pasalçha te to fo ani rengani a hanti a Rualkhuma chuan ole kapa ti le amilulak chem le kol nam chu alangala parpui chuan phimkhur le ro o itelo chuan ka om theilo ti hriat kha lau thong tak chuan alo ti a Rualkhuma chuan ole ka phimkhur via wang min ngai tu asu o ti in lal in chu a chwa san zuya lal le kapuya chuan apa chuan din tir phota lal le upa ho chu le kapuya anding chapa lalpa chuan paite pa ka fa pamal beya choutur hian ti di machangin moi local engwanga chu chen atanga ron kal nge mo ini le a hanti a sinlian mung chuan lalpa oni ifapa Rualkhuma hi ti dim le kho che vela po shelo an om to lova ke ti dim Pasalçha hian ka hne hlau chuan a hming that ai ka hming tha anga kan lalin a fanu min nei tir don bokani a hanti a lal thanjinga chuan ka fapa hian ilu lata se chung chu nei theidon emni ka fapa ibe ma hian hole tamai ula inun a seizok nge yang in lal fanu po chui thi chuan nei thei chuang nang Pasalçha ni na te hi chapo pui chi ani lova sari ral ma a khotlang muannan manjok tura ni nga ye a hanti a lal tuala chuan mi pui chu an lo tam chak kher maya mu nom chu mu an cha ka Rualkhuma chu an chan mayang ti an lau tak zedani sinlian mung chu angoi vungvunga Rualkhuma chu an ena arin aina mela nau panga apian phungi ro thashuyanga angti chu sha chiang kher mai lal thu soi chu adiga ti tak zeta lo hne ta lo si athi mai don chu ani a ma se akal thui laklo to si lalpa hole turin hei chen kan kal lo ifapa chu ka hne nge yang a hanti a Rualkhuma chu amel pa shak boka lal thanjinga chuan ani a hnu in beyanga ti nia taite chukro le a hanti a Rualkhuma chu leika puya changina chuka paite pa chu chen local chu in be pui tla kang chu mo mani ming chadu wanga Pasalçha dang te tlom tum hi a thla kani a hanti supa mi pui chuan mun an kian ngal duaya akut khing nia chuan milulak chem le kol nam chu akenga ading ka ngal ha a parpui chu pona pot chuak ngam lovin in chunga chuan atom tlata sinlian mung chuan kol nam le bong vuna changa siam ni nge tur hi akeng thunga ama a Pasalçha pian dik thler thlor amit menga tang pu a hlau nei lo ti hriat ngoi mai lo ding chu chi takin halo en kara ring deuh hlek hian nawa thil pakhat ke hian lo hne ta che ila silai muleng chu kadang zo hau lawang le a hanti a lal thanjinga chuan Rualkhuma chu lo chan khala lal kani na angin ka Pasalçha ka fapa ini ani chuan in chunga engma thleng lawang a hanti a Rualkhuma chuan kapa thutluk na kha kapome Pasalçha in bein le alo ti ve ngal thwai boka sinlian mung chuan ahma ading an rin zia le
amit meng dum fia tak chunga thina langte la hmu chuan azam rukher mai atha te chu khur der der hian a hria a chung chu akal sana ngai ti hria in a ingai tu athin rim chop ngala nawa pasalcha chuan an thutiam an sut ngai lo ti chu mitin hriat ani lom ni a han ti a Rualkhuma chuan chu paite pa chu chhaikwal po atum chin lo paite pa mitin hian hria se thatur shelo nun rong tak tak hi antamasin ke chu ka thu a ka dinge idu chuan kan in be ma hian in hnuk dok thayang thisen chhuwa kher hi achul lavasin a han ti a paite pasal tha chuan hei chen hi hole mai turin kalau kal lo ani a hnu ilu khaveng thale angche ti in Rualkhuma chu ave zuita a paite pa churang takin ron involve chuak zoka a phoken chunglama chang chuan a kol hnam chu Rualkhuma lu zona avai chuak ngal zoka mipui chu an lo che twara Rualkhuma chu to sondu hau lo hian sinlian mung kol hnam vai chu a kol hnamin a lo dang ri saka chuti rual chuan sinlian munga chu a phochana a milulak chem chuan a vai zui ngal bur maya paite pasal tha chuan a phoken chu a thlau teuh kher mai a thler ngal duai boka a kut zung chang mor pahni bunga chang chuan thisen aron dir ngal zung zunga Rualkhuma chuan chhaikwala tum hlek lo a bo zui le ngala a kol hnam le a chem chu a vai chuak dun ta zoka paite pasal tha sinlian munga tan chuan dan zo rual ani talo leichara chuan a tlubok thora adul le adara chang chuan thisena chuak ngal puat puata theile theilo hian analutuk kalu hantan chumwat te aron ti chok choka Rualkhuma chuan adam chuak zodon lo ti asha chiang khop mai akhongai na lan tir nan idu ang chuan le ti in paite pasal tha sinlian mung ngong chu asat bung zui moka nu chen khat le nu ra chen khat chuan mungam lovin an lo che tuara an hmai an hup ngal boka mipui chu an auta durdura chu vele chuan parpui chu pona tlan chuak wata a hmangaya pasal chuan hnen a chang ti hria in a lom lu tuk chu a cha nuya Rualkhuma chuan a hmu mai hau lo muang changin akal chho ngala parpui chuan za po don lovin lo kwa chota Rualkhuma chuan dua takin a lo kwa let ngala mipui chu an mupa lomin an aw le ta hlua hlua a sinlian munga naute chu an ho tu pa in hnen a chan zo tak si lawa chuan an hoilol lol ringot maya Rualkhuma in swal thiam zia le a chet randan an hmu chuan rap thlak an ti hle mai an pasal tha an lo chuan ve em chu a hne an ring hau lo kha ani a atakan han hmuzet chu sinlian munga na khan lo zia an hmu chiang ta hle ani lal than zingan paite ho hne na chuan in pasal tha in local chan ber chuan nun na achan ta chi a thataka ka soilai khan hopui mai che usela thazok tur in chunga kut kan lek don lova engtia omnge in tumle a hanti a pakhat chuan lusei chong pai takhian lalpa kan lome min khongai la in khwa a zan in chu min ria tirla khowa rualin khwa hi kan chu asan le mayang a hanti a lal thanzi ga chuan in pasal tharuang khaphum ula khwa chuan riak ro u ati a paite ho chu an lom tak zeta lal chu lom thuan shilmol mola lalpa nangma angalal fel hi kan chilo reng an ti a an pasal tharuang chu phum turin an zon chuak ta ngala in tin le zolbu ka te chuan Rualkhuma in swal thiam zia le akut thlak na zia te chu an soi sup sopa an rin phak bak ani zia te an ti tui berani chawa an lalfa pa chu an chuang tak zeta an thlamwan pui hlia mayani hunaliama bu seng alo hun chole der to a kang mun khwa po an bu mina tha in chung tin mai chu lo lama an riak hloma kho chung chu are duk thei hialani Rualkhuma le ngu nun pari po nu pahlim takan ni chawzela nawero anakeng lava Rualkhuma fa te chu adwat em maya nushan ti shat hau lo hiana enkol chawa Rualkhuma chuan parpui naw pai ve to lakatile mai a hanti a parpui chuan
hei har sataka naushin ngai lovin fa pahnih ka nei tho hi shiom tima ta che ka fa te hi thei to ka enkol chuan ka lom tok em ani atimai china parpui ril ru that zia chuan Rualkhuma chu ani em ani lal thanjing ate nu pa po in parpui chu an duat le maya vanu ang tak takin an ena kang munlal in chunga chuan limna in thla azar chhole ta bu an la zawa an bu tharte in lama an thlen fel nu chuan Rualkhuma te chian thum churam chu an tum ngor hle maya khobel ngolama azan sari dal ria ka chwa chu an tuma anin bot sai sau sawa silai mu an cher tluk tluka silai hlo po an deng khol chawa an silai hlo den la azi chaphar phar bok nen ram palai lenga ngo khok rong rong han ka pu dur tur chu an chak viau to ani heti lai han mi bung khozol bu ka chuan Pasalçha Rualkhuma chak zia le in swal thiam zia chu an soi lai laya tokliana chuan chu Pasalçha Rualkhuma chu achak zia hi in soi te fo maya engtianga chak nge mo ni ani le in swal chu athiamina cherang viau ti po ka sia a chu tianga chak le Pasalçha ming thang chu kabuan chak kher mai aron ti chuak phong maya ama hi alianin thashui po anga le boka in buana phei chuan ke kani in ti po hian an khan lo hle chin athaza in buan pui tur tak ngial po a muzo to lo hia lani anwal upa pakhat chuan khai ani takmo kan khotlang wal tok liana hi in buana kher chuan a hne hau lawang le aron ti chuak phong boka mim bungwal rual te chu an phur takher mai an khobuan chak tok liana hi in buana kher chuan an chuang ve ema khwal kai hat khopa in buan sakani a chuan thampu ani reng la taka anwal upa te le Pasalçha te chuan Pasalçha Rualkhuma chu buan nge si an du ta a an lal hne na an kala an han soi thiam boka mi bunglal zakhuma chu alo phur kher mai Pasalçha Rualkhuma buan tura khwal rala zin chu an rel tangal mai renga wal upa ten an lal thu chuak tok lian an shil chuan alom hle maya Pasalçha ming thang in buana a han choi vel tur te chu amit thla ngal waya an wal upa te chu lom thu shil zui mol mola atuk le maya kal turan ni awang chuan tok lian chu lo indim turin wal upa te chuan an shila kang muna kalve chu tangwal dang te po chuan an du veka an vai chuan an kal thei don si lo wal upa te chuan Pasalçha lian bulale wal upa vom kaya hovin mi som chu an thlang chuaka kang mun lampo tuk chuan te an eizawa muang changa in siamin an in siam zo chuan Rualkhuma te chian ho le Pasalçha zalu tale anaw te pani chu khobel ngolam panin zan sari lai riak pu fai kengin an kalve mek boka an chuak ho kha to bok nen phur po an phur tlang viawani ahlalu tuglem lo boka muang marin an kala khobel ngo chu an thlenga ni deuh der to a ngo an lu chau ngal ngot chuan fu in an she si lova ruam lam an pana khobel ngo mong lam pang chu an pan thlata zela tuilut lui chu an thlenga akam zo zaw nuam tak le nikang at na hmun hi an thlenga chuta chuan jabuk an swal ta a an swal zo nu chuan zan thing to turte fom khom le in an ti tur ang te chu an ti zoma chofun an theta an eizui mol mola an eizo chuan vaibel buk kota chuan an pak khulai laya an zuk zo a thu tha dam hnu chuan Pasalçha zalu da naw te pahni chu buk nga ka da in khobel ngo chu an chuang lut ta thangshimale Pasalçha zalu ta chu an kal duna Rualkhuma le ralbila chu an kal dun bok mun hnia chuan an in sema an kal shang ta a Rualkhuma te chian dun chu an kal zela sahnu te chu a chik shep shrup maya an kal zela zukchal nulian pui te chu an hmu a hnu thar le hnu hlui te chu a in pol chuka an kal zela an kal na ngai ni om tak taka te chuan an kala sakhi te po an hmu noka zukchal chintal ka an tumwang chuan an kap du lawa kor pakhat hi an thleng le a kor kam muala chuan zukchal hi alo ding wang maya Rualkhuma te chian dun chu alo thlir vunga tlan po tum chuang reng lo Rualkhuma chuan ralbil soka pro le a han ti a
ral bila chuan nang zokin le anti zeta Rualkhuma chuan kapro so abenga tun thu to so a han ti a ral bila chuan asilai chu atin wanga ahmet puak zui ta dur mai chu zukchal chu athlang ruama chuan ari thatarum ruma zukchal ri thlak rum na lama chuan an liam zuya an thlanga chuan zukchal chu jang thalwal hian a lo tlu a phur takin an pan thazui ta ngala an zu thlenga an rin ai ma chuan a lo liana aki te la chu zar moi kher mai la taka Rualkhuma chuan hetiang renga zukchal ki zar nal hi kala mulawani a han ti a an pahni chawa zukchal pum chu zo mai chi ani silo akai zatha an chata an hnuk rema an chol chin hnu chuan buk lampanin an hole ta a kogan bole that china an kal so lo hle maya mualin ang deu kor in ang deu chu lo ni fur maya khwa athim roi tia chuan an buk chu an thleng ve ta shama Pasalçha zalu ta le thang shima pon lo thleng to a Pasalçha zalu ta chuan e khai enge in an keini kan lut thui lova mual dung le korte hi ain ang hlom nen a korte la hi pial tlep ang deu zui hloma chun enga po kan bo deu chuk mai ani alo ti a Rualkhuma chuan in kan la mual po chu tiang tho chumo khobel ngo ka bel chian chak na chan takani rengani kan Pasalçha ral bila hian zukchala kap lava kan chol china kan lo ho san ri photani salam hi chu du amlem lavila phur ho sen lo sa kan ka pangti po hlo omi a han ti a Pasalçha zalu ta chuan ni e ke po ka ngai dan chi ani mai zanre ei zavila sajuk sa chu kan wachan don nia a han ti a Rualkhuma ti an thu tha dam hnu chuan an naw hruai te chuan zanria an bua sai ngal soka chuan ei kham chuan sajuk sa chan tur chuan me cher nen an thok chuaka an kalna chin chu an chin chha ta zela an kal zela an sajuk ka na mun chu an muzo ta hau lova an kal kwal tamaya Pasalçha zalu ta chuan e tirngot chuan kan in zong zan khwa thei mai don khowara izong thale mai te ang u a han ti a Rualkhuma chu atlom ngai kher maya ti hian lo om ula beidon nan tal po kan thwal le thuak te ang a han ti a ral bila chuan azui ve ngala an han kal kwa le thata an muzo chuang lo an chian te omna lampo chu an bo le tamaya an chian te omna lam chuan han zong le phota chutia an zon kwa na lama chuan an sajuk ka an chol chin chu an hule loya an in en he hoa an han nui le ri phota Rualkhuma chuan khobel ngoram chin hi ka sha thiam nek lo mai kho enga chiang taka thli thlaya nga yani a han ti a ral bila chu han kugra raya zalu ta te chuan an shena a han chon ngot chu enge ani an cha si lo an chon tu lova voithum lai a han kuk le a chuta chuan kan thian te an ninge mai ti in an chon ve ta an thian te an lo chon ve ta ka chuan ral bila chuan ehe kan lo pel thadai to ni chu a han ti a an kho sakdan vel chuan an nuya ti zale maya an nui dun tho a an thian te chuan an ron pan ti sha takin an mei cher eng chu an mu thei ta an lo hnai zela Rualkhuma chuan helama hian local ro he kan sajuk ka na bula kan om to ania ti in alo aw wata an thian te an lo thlen chuan sajuk sa chu an phok ngal hloka an pho zo chuan buk lampanin an kal ngala an chak tlang boka zukchal sa chu parukin voi khata bu kan thlen kim vek thayani Rualkhuma le ral bila chuan zukchal chu an kong bo na lama an hu ani thu chu an soi chuak tu talem lova Bung som ni patriot na atop ta e